Ole tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawai in Christmas le kumthar chi bai vek ule zan ina chuan movie munom tak mai Looking Glass kumsang ni som pariat kumati chwa hi toikim taka thira ngai thla khau zoi zoi na hun lo nei leng umyang really anupui megi te chuan an fanu accident wanga an chan nuwa anril rushi omnete tuar dun turle thenghil tuma nunbul thar chanle turin California a motel pakhat Las Vegas kalkong om chu enkol turin online mangchuan an levia really anei tu masa benate po online mangchuan indoor fel to in an vathlen chuan benapo lo om lovin an enkol zui tur chuan alo nuchia top mai ni reya chuan an motela room som omte chu a enfia nga zung zung boka an omna achanga lavak lova om gas station ami te chu anel om vak lo ti lo chu ngai thatlo na tur em om pona shilem lo amut ma chuan bena chuan lela na changa ron bia in andu thu sam ani le ni lo teron zotin chataka an enkol chhun zom abe sei thuaron sei ve luam bokani atu ka tang chuan motel hong tura in wat sai chanin reya chuan thom chat ngai neu te chu siam cha in ama chuan athok mulmula storeroom pakhat chena lo in loktlat chu mu boka an omna lama kirle in reyan afanu thalak a mu chuan anga in aril ru anathar hle mai chumin nu chuan hardware door lama kalin an mamo tur ang te chuala khoma ahman ro le mang chuan kongka kalna chu hongin avalu chuan alo nok nge mai chutia en kwal vel nu chuan an motela MIKHUAL ron thleng chu amua megi chu zotin ani chuan clip takin an MIKHUAL masaber ani thualo shila official taka an hon hun chu atuk ni MAHSE chutia nga customer an nei ngal mai chu an sum do na thar chu an tluan pui viau do ni in an chengi ngi ani zanlama po chuan customer nei le ngalin truck driver tomia chu aron kalve boka room number 10 chu aron book ve a ani hi tun ma chang to in he motela lo thleng photo chien hi ani nge a achong du barbarin anil om viau bokani achwa nu chuan tukvera tang chuan a enzuya troka tanga me che pakhat akai chuak lai chu awamu a room number 6 a thleng ve Jessica po chuan in lenga nei ninge turani car sen pakhat chuan alo ho san ve mek boka reya mu hil thelo chuate kwal vela Jessica i thlen na room number 61 aril rola viau bok atuka chuan storage room a kal le in an enkwal vel chuan banga ko zau taklo om chu amuta enge om ti shatum chuan a chhunga chuan aluta room number 10 chhunga om te mu theina tur one way mirror lo om chu amu chhuakta rearil root chu abuayin engtia hanti tur nge ti a thathiam lo hle athil mu chwa chungchang ero anupui chu a shil duri lova chumi zan chuan tomia chu lo lang le in room number 10 book chuaron book le a reya chuan an cleanerin ati fai man lo thu shil po chuan poiti lo thu shilin chabi chu anin pezui le mai bok mutatum chuan megi ichu alo mu hil tuile to nge mai reya mu hil thelo chu dar thalang omna hmuna bok khan avakal le a tomia me che pakhat nen hun nuam tak an mangdun lai chu abamu a rei po endo lo chuan a chwa san le dayani pona wa chwa chuan a ma zana car sen a mu bok chu room number 6 a bok chuan alo ding vele bok mutawatum chuan megi po chu alo la mutui hle a nu panun po an mangkhat viau ni turani reya chuan amu manglama an cleaner chu lo mang phanin an lo indwat vel viau mai zingkar ma tak an doorbell ri chuan aron ti hara an cleaner awa yelo ni a chutiang malu tuk tak maya akai tho to lo nan cha bispel chu apek pha top nge reya po adar thalang mu chwa chuan aril ru la pengin angai to areng maya tomia po in me che sang chu room number 10 at chuan a shwai lut zia bokani hunakal zela nikhat chu megi chuan apasal hne na Jessica chu room number 6 achanga room number 10 na a in son thualo shila chuta reya chuan engdang ma a chang lo chuan do kan chunga adoption chung chang le kha a mu chuan a omzia azota anu pa hian adoption chung chang hi an lo soidun photo a
MAHSE reya ero chutiang titur chuan aril ru ala in pe lo thungani megi chuan nun thar chan turin he hmuna hian kalma se engkim mai chu angai renga ala omreng thu soin athina rim hle a reya la chuan an fanu thlak nana fanu dang lak chu angai ngam re bok silawani chuti anin hial nu chuan reya chu gas station bula dor pakhata chuan akala angak tupa chuan om thar tir anni boka alo becha in tual chhumi te ne na buaina an nei po in pui a in rin reng thu lo shilin ama le anaw te ho chuan an khwa chuan thunun vek thu lo shil bokani in lama le nu reivak lawa chuan tomia po chu aron kal le a arom du bera midang an lo omani ti asha chuan alung oi lo nge mai re chuan room danga omri mai tura ngenin tomia thil ti chin chu asha chiang hebok tomia po chuan me che shang shang a om pui chan te po chu shil tlang veka re chuan anupui nen po nu panun an man khat ema wangin tomia din mun chu asha thiam pui viau zan re to taka chuan re chu thole in room number 10 na thil thleng asha chak ema wang chuan dar thalang om na chuan akal le ta Jessica li akopui nule sambuang tho pakhat lo om chu mu a re chuan an khosak dan a mu chuan mu nom atinge mai reivak lo nuwa chuan akal san thei ta shama anu dewa chuan Jessica po chu akopui nu chuan akar chuan a ho san vele mai boka MAHSE rin lo tak mayin Jessica chu tu emo hian anu lama changa ron bei thutin aron thata mai zinga lo ni a reyate no pa chuan an MOTEL bula police car lo ding chuan mu a sheriff Howard lo ni in MOTEL nei tu thar te chu biak adu hi lo ni a re chuan electrician le carpenter na atho chin thule borak thar hip andu awanga helai munaron omta anni thu te chu ashil boka sheriff chuan MOTEL nei tu masa bena omna chu zot zuin ani chuan a omna chin a shar lo thule a phone number ane po abiak tlang thei to lo thualo shila Howard ta po chuan chwa san le mai tumin benan aron biak lo chuan a number lo chin chha tur chuan a cha zui bokani re te no pa in car po a tha chhole chan to le a tlailama chuan bara te kalin anril ru hana le boina zong zong te juda cha in hun nuam takan manga zanrei taka ho in an kai chadun ngei mai inan vathen chuan re chu in chung lama in tula tur chuan akal ngala pon lama om megi chuan pul gate thisen lokai chu khoi fu in a pasal chu aron aw vak vaka man mo takka avatlan chwa chuan pula chuan vok thi ruang lolet reng mai chuan mu a chuta megi chu badruma kutsil fai tur chuan kal ngalin re chuan vok ruang chunga me che pakhat thalak anunga Chrissy ti lo in ziak chu muve bukani megi po hlo thon na chu lare hlei theilovin damdoi te chu ei tangota re chuan vok ruang chu mun pakhata chuan awa halral ve ta bukani ale le nu chuan tomia room buk tum nen chuan anin toka ama ang bukin alo chong du le hle mai re chuan an chunga thil thleng te chu shilve a tomia po chuan he MOTEL thil thleng chu shilve in me che pakhat athi to thule arwang chu pula mu ani thua shiltani he thu hi anei tu masa benan reya ashil dulo chan chu MOTEL ashal thelo pha a lo wang ani nge yangle MAHSE tomia soidanin chu thil thlenga chuan bena chu a in rol lo ni in alang MAHSE thil shia ta wang chuan reya ril ru chu anom lo pha nge mai mutawatum chuan anupui po tui takin alo mu hil theive to bukani atuk zinga chuan Howard ta chu aron langli a re chu befalin zanlama darkar engi mozat a ina chwa san chan te chu zota ani chuan pula vok ruang anlo pai thule midang tu ma ti boilova mundanga awa halral thuashila Howard ta chuan chutiang thil a thlena police lam a sha ti lo wang chuan aril hel mel viau mai Reya po athei ang to ka in suife in sheriff po chuan apompui mel ta viau bok chuta reya chuan an vok ruang mole Chrissy thi na chuan in zom na anele neilo azot zuya sheriff chuan asha thiam big lo thule he thil thlenga hian chinfel lo tam tak awm thute Chrissy ichu mani in that ni lova midang tha ngei ani arin thu te chu ashila
Krisi chan chin chu soi zuin nu le panei to lo ma nia khusani in an motela chuan hun reilo te chung aron khosamana Los Angeles achanga local miswal pakhat nen anin kop thu te chu asoyani Krisi ruang an mo zan chu reeten helai mun anon thlen masak ber zana thil thleng ani thu chu soi chun zomin hawartan alo sha theina chanpo gas station ami ten an lo shilwangani chuta re hna chuan thil thleng chu ati ani le ni lo azota mai ani chuan angai na shilo tak chuan azon omzia chu azot let he huwa chutia ai ngai to boiler chuan hawar ta buk chuan in nam noina ane lo chuan engma lo thon na tur a om lo thu chu aron soi vele ta hlau mase re rilu chu anuam chuang mi alo a chuan nu chuan sheriff che dan chu mak ati in angai na ashilo hle mai zan lama chuan jisikai ko pui chen nula chu akar sen chuan motela buk chuan aron kal le a room number 10 chu aron buk li ani chu mi nu chuan megi chuan Reyan an MIKHUAL room angai ven viau lai chu avamua me chedang abe se moti in adel runa chuan an fanu chu sha chhuatir le in angai zwal phale hle mai zinga chuan re chu an cleaner auri chuan aron ti har le a room bakhata batapa chuan rule alo chuni in chu rule chu la chuak ma se cleaner chuan room chu ati fai chun zom ngam ta chuang lova in chung lama avakir chuan anupui chuan TV lo envetor chuan alo ko ngala newsa chuan jisikai ruang an char thu chu an lo puang tamaile an motela an MIKHUAL masaber kha ani ti sha in makan tinge mai re chuan room number 10 chu man mo takin pan ngal ma se rin hlel tur om thil reng reng mu avanei lova chu mi nu chuan khoya emu chuan a chuak zui ta ngal bokani Megi po chuan internet lama chu chat na chungchang chu char chhun zom tur alo zong ve boka chuti mek lai chuan doorbell chu lori in hawar ta bok alo ni a re chu zo na tlem te zo le adu hi alo ni Megi chuan apasal chu bia katuma ma se phone chu alo keng lo tlat mai anu dewa jisikai ko pui chen me chia bok chu aron kal vele a zana tan room number 10 bok chu aron buk le Megi le re thalak a mu chuan chu nu chuan aril helna ti zwal tok tur vel chuan apasal chu veng uluk tur chuan alo cha vel bokani re po chu tlai taka chuan aron ho a me che pakhat a mu chuan dar thalang omna room lama akal ngala room number 10 na chuan jisikai ko pui chin nu in me chedang nen uchuak taka mi pat me chiat na anlo mangvel lai chu amuta chu baka asir dova midang lo omve po chu chiang bak lo chuan a mutheya in lama ale le nu chuan re chuan room chunga thil thleng velte chu angai to zui neu newa chuti lai tak chuan mi pakhat pula tanga tlan chelai chu amua an bang churong sen hian alo the rang roi maya thinrim takin re chu gas station bula dora chuan akal ngala dor ngak tu hne na chuan tu emorin hlel tur alo mule mulo azota ani chuan engma mu anei lo thualo shil re chuan dor ngak tu pa po chu aring hlel chan tar yaw mai dora chwa san hu chuan gas station alo om te chuan tual chung mi ten motel nei tu tharte an ngai nat vak ngai lo thule pon lam mi te an lom vak lo thu chu an lo shil zui bok chutia anin biak lai chuan an motel atanga kar sen pakhat lan chuak chuwa mu a chu mei chia chu zui ve ngal bok ma se a chuak lai chu Megi chuan alo mule reng mai le re chuan asilai chu phorin kar sen khal tu lu na bar pakhata chuan alut ve a awa mu chuan abula chuve ngalin motela aron ompui jesikai chunga thil thlen dan chung chang chu azot ngala ani chuan lo chang chadu lovin alo fiam let zeka mase azo ta ka chuan chu me chia chuan Jessica in chian amamo hle ti le chu bak a chanchin shiat anei lo thualo shil chu me chia chu KC ini in mi pakhat alo ngak me khi alo ni a chu pa aron thlen chuan re chu aron tham ngal tanok nok mai anin swal ti ti deu der ta mai ma se re chuan asilai chu phorin chu mi kol rong zet chu avau dai thei ta shama a chu ma chuan KC chu amotela ron lang le to ngai lo tur chuan ati zui bokani
Ina vatlen chuan Maggie ichu rilruna takalo omin apasal chu akal na chen soilo le kesi azui ruk chante chu rin hel mel tak chuan alo zota Reyat chuan athu soi chungai thlak nuam lo atingei mai in soi fiana hun renga nei lo Maggie rilruna lutuk chu baduma chuan tlan lut ngalin a in kal nan tlata apasal chu miten om taka ngayin mu po mudu to lawani Reyat chuan thilpoi zok ati mai a hlawawang chuan kongkhar chu ti chia in nem avatuma Maggie la chuan a khoi ringut po chu alo du to lo na samai atuk zinga a har chuan Maggie chuan athuam no alo pek mol mula anu bula om thoveng turin apasal chu chua sanri alo tumani Reyat chuan chuak lo turin ngen chia ma se Maggie chuan dot in shila nun man dun reng chu ator thei to lo thua shil mia chutiang ani taxi a chuan re po chuan athil shat zong zong te chu shil a hun ti sha in one way mirror omna chona shwai ve ta a pasalin an MIKHUAL te a en thachin ti a shat chuan Maggie la chu athin rim ngei mai re chuan ati swal ani thu soi zetin room number 10 na thil thleng le an khosak dan chalo tak te chu a shil ve ta ani Pona an batchwa chuan pathiani ni MAHSE hawar ta chu reya biak adu awangin alo kal le a sharif chuan bena omna chu shiat adu tak zet to alo ni a MAHSE reya chuan omna reng reng a shiat lo thule ama pon alron biak le mi alo thualo shila chuta hawar ta chuan engtine monitala apui ngei be sein reya nun hluile a fanua chandan te chorol soi chuak ta reya chuan chu thu chu a soi zui pui du lova hawar tala chuan kalsan mai atum der mai silo Reyat chuan athil chui laia chuan chanpuina engemo pek angai ti sha in registration journal chu apeta ani chuta kesi chuan mingshang shang ane ti le he mihmuna hian vai rukvel aron kal to ti chu an che theya hawar ta bok chuan zanlama reya ral thwam kenga bar chunga ache dan chu alo shele zela Reyat chuan aring heldona ashiata wang chuan athu soilai chu thlak tumin kesi chu Jessica ithatu ani nge rin tho soive buka hawa tapo chuan chwa san tumin reya biak po theina tur shat vele a reporter chuan achale ta shamani acha ngun tak ema wang chuan bena chu a phone number masa a biak chuan tum ngala MAHSE a betlang thei tlatlo chuta a number thar sha thei dan tur chu adabroya anu dewa chuan bena chuan aron phone ta hlau mai le hun pakhata in mu antum ta ani reya chu an soina mun ban chuan akal ngala anu reilo te ya bena po aron thleng zui ve ngal bok reya chuan room number 10 mu theina one way mirror chu ada ani le nilo azot ngal chata ani chuan mi chanchin zirchian adu wang mai maya da ani thwalo shil chuta krisi chungchang an soile chuan bena chuan reya te nu pa chu anom na mun chwa san ngal turati in motel ale na poisa chan ve po ape kile thei tur thwa shil ta hial mai reyan a chan zo zel atum lai chuan bena chu tu emo hian aron kap hlum ta mia mai le chuta reya chu man mo takin atlan ho ngala anupui chu kolin kongka lokal tlat tu le tu ma lo hon sak lo tur chuan ashil ngala ina vathlen chuan anupui la chu alo om ta hau lo mai le in chung la chu alo nok nuai bok chuta room number 10 at chuan tu te mo anom ti sha in storage room lam apan ngala one way mirror tang chuan a chung om chu awa muta hawar ta chu thuthleng alo chu in Maggie chu lo phwar betlata dar thalang chungchang chu engma a sheve lo ni in alang Maggie ne na chuan a pasalin a uire ti a shat chuan a tha ngei tur thu shilpa chuan a bo taruak ruak mai le chuta dar thalang nunglama thom ri chu a shetatlat fiatuma avakal nai chuan re chuan aron be ta thut mai anin swal tamia mia mai le chu one way mirror a mu chuan hawar ta chuan a khosak dan le athuruk te benan alo sha thei chan chu a sheve ta chia bukani a chanchin a puandar ma a benakha lo zong ru char char alo ni tin krisile Jessica te thina po kha hawar ta ruwa manna vekhi ani ti achiang ta hle bokani anin swal boila chuan re chuan silai chuan char thei lova
hawar tapo in asilai chu lave man buk ma se re chuan akap masaman zok lavani megi chu chan chuak ngalin pon lama chuan an chuak dun ngala tomia po ron thleng ve in an twale to viau ni ngei turani room number 10 a ole o lo chu aron zot ngal zata MAHSE anu pa chuan chan po chang novin an kar omna lam chuan pan ngala chu mun chu let le to ngai lo turin an chwa san dun ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sila video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ule